Wala tuntuma kan en how to chu mathematics splitting the middle term. Yeah. Class 8 tante, class 9 tante. Class 10 na churan thiam fur to tura ngai la. Fia thiang beri soi kan tumanga kan lo sei kwal deu ni pon. Match man lo deu tan po. Thiam thei lo deu tan po a hriat thiam thein turin. Chu tiang anga soi fia chu kan tum don dia. Equation heta tang hin lo en chin tai la. Splitting the middle term kan ti jo kan rel lo lang tur chu. He 7 a hi. Alaya 7 a hi. Pahnia kan split don tari number pahnia kan split dona chu bi ti thei tur chonin kan thria tur poimo chu helai alasa 12 hi number pahni eng emo number pahni in an multiply in an puntirin 12 hi chuak tur ni chu number pahni vek chuan an bel emo an pain alai mi hi 7 hi a chuak tur an bok ta ni multiply in emo bel emo pain tin ka soi thina nga heta te chun plus ve kania an bel don plus ani don ti chiang sa ma se na kin zela an bel emo an pain tin ka soi thin don ti chuan number pan hi 12 chuak thei tur chu han en chin tai la 6 into 2 hi 12 a chuak thei ni 6 to 12 ania ma se 6 a 2 hi bel tala 8 ania hey 7 na chuak lo phot 6 a 2 hi peile tala 4 an dona 7 na chuak lo phot 12 hi multiplying chuak thei rungot ma se bela 7 na chuak ve thei lo wang kan he number pan hi kan mang thei lo chuan chu number dang kan ma mo ngai 12 chuak thei tur chuarin 4 le 3 kan mang le thei 4 into 3 hi 12 a chuak le thei ani chuanin 4 le 3 hen bel chin tala 7 ron chuak thei da chi ta ni chuang chuan chu number pan hi kan split tur chu 4 le 3 hi ti kan lo hre ta ni chuan ti han kan zia ka x square plus 4x 7i a khanin 7xi a khan 4x le plus 3x kan ziak thei to ti na ni chu ti chuan next second thre tur poimo chu he mi te pan hi tahin common kan langa he mi te pan hi tahin common kan la leang hey en tai la tan x square oma tan 4x om enge in ang om an nei ve ve ka x an nei ve ve tan x square oma tan x om chu wang chuanin x chu common a kan la thei ni common om zia kan thre tur a nga ya chuan in bracket kan danga helai x squared chuak thei tur hian x le enge kan puntir kan multiply angai x into x x square on chuak ta chi khatiang chi khanin helam panga hian x common a kan nei sa 4x chuak tur hian 4 kan da om je chu x into 4 chu 4x lo chuak ta chi ta ni chon khatiang chi khan helam pang hi kan en lenga x si common kan la thei to lo tlama x oma tlama om ve to lo chu wang chung common kan la thei lo 3 le 12 atang hian common kan la don ta ni plus 3 hi common thei ni 3x chuak turin 3 common kan lak le enge kan multiply ngai x 3x chu 3x ron chuak thei chi ta ni 3 into x chu plus 3 common kan la 12 chuak turin enge kan multiply ngai 3 into 4 3 into 4 hi 12 lo chuak thei ta 3 4 12 oh ti chuan bracket po na mi te ve fe kan la ko panga x plus 3 bracket chung mi te pani in ang hi common pahat kan langa x plus 4 ti zong khan ya number 1 chu is plus vector ne la all dewa tuna question tle madang lek tin tum chin ta na x square minus 2x minus 8 achunga kan so yang thau khanin number pan hi nan multiply in x 8 achuak turania an belemo an pain
2 aron chuak tur ani 8 chuak thei tur chu enge number pahnih kan nei 4 into 2 hi 8 a chuak thei ni 4 to the 8 ania 4 a 2 i pai chuan 2 a chuak thei bawk chuan 4 le 2 hi kan hmang thei ni mel ve ma se kan thria tur chu hei minus 8 a chuak tur ani chuan tapo minus 2 a chuak tur ni ani le alian zok hi 4 minus ken tir chinila ate zok 2 hi plus ken tir chinila 4 to the 8 minus into plus to minus 8 a chuak ta chi ani ti chuan minus 4 plus 2 hi kan pai chuan 2 ron chuaka 4 hi alen zok awangin assign a kengang minus 2 ron chuak le thei ta chi ai chuanin kan number pahnih mamual chu minus 4 le plus 2 hi lo ni ta ni kan split tur chu x square minus 4x plus 2x minus 8 kan ti thaya achunga kan suyang bokin tatang hi common kan le x square minus 4x a chuan x te an nei ve chuwang chuan x hi common a kan la thei x into x square ron chuak minus x anei sa wangin 4 kan lang x into 4 chu 4x ron chuak le a ti chuan le lampang hi en wang ta la x an common lawa 2 le 8 atang common kan lang a sem thei tu ve chu 2 ani 2 into x to x minus 2 into 4 2 4 are 8 bracket chungin ang le ta chia bracket chungmi ein an lo chuan kan chong dik lo ti na nia bracket po na mi kan la dun lenga bracket chungmi common kan la lenga x plus 2 le x minus 4 on chok ta ni chuan tle ma dang le deu ti le chinang 2x square minus 3x minus 2 kan en le chinang hi tle min dang lam ve le dewa achan chu helai x square hen coefficient anei to ni x square hen number kalpui anei to a chu 2 ani number kalpui anei reng chuan hemi a number kalpui le a last number kha kan multiply anga 2 into 2 chu 2 to the 4 ania omje chu multiplier 4 chuak kan ti ngai to ni multiplier 2 chuak kan ti thei to lo hela minen kan multiplier 4 chuak belemo pain minus 3 chuak ti don ani chuan 4 chuak chu engmo 2 into 2 2 2 are 4 alo nia ma se 2 le 2 i bela 4 a chuak dai ani thei lo 2 le 2 i pai pon minus 3 chuak thei lo chuwang chuan 2 into 2 kan mang thei lo ani chuanin multiplier 4 chuak tho si dang enge han ngai toila 4 into 1 hi kan mang thei thon ani 4 into 1 4 a chuak thei a 4 minus 1 3 chuak thei don 4 le 1 hi kan mang thei chia ma se minus 4 a chuanga ya minus 3 chuanga ente kan tiang alien zoki minus sign ken tir leila te zoki plus and ken tir le chinang 4 1 is 4 ani phot minus into plus chu minus 4 ron chuak ta chia chuan minus 4 plus 1 chu 3 4 hi alen zok awangin a sign a kenga minus 3 ron chuak le ta chia chuwang chuanin minus 4 le plus 1 hi kan mang thei ti na 2x square minus 4x plus x minus 2 ta hian 1 ani 1x ang ani chu kan zilon x hian em 1 a kalpui ti hriat tu chuan ama mi angin tatang common kan lang le ama chuanin x le x an nei ko wang x te kha common a kan la thina tun chuanin kalpui coefficient kalpui an nei ve x square le x hian number tang pon common kan lang 2 le 4 tanga common thai sem kop ve thei tu chu 2 x square le x tanga common chu x omje chu 2x hi common a kan la don ti na ni chu
2x square ania 2x common akan la 2x square chuak tur chuan x kan dang 2x into x 2x square on chuak ta chi ani minus common 2 omsa 4 chuak tur chuan 2 2 are 4 x common omsa van kan la to lo omje chu 2x into 2 chu 4x ron chuak ni chu le ta hianin x a oma le lama 2 oma common an ni thailo ve ve ni x hi common thailo wa 2 po common thailo an pan hi common an ni thailo ve ve chuan 1 hi common a lak mai tur ani 1 x or x minus 1 2 are 2 kan bracket chumi point ang le chia bracket pon mi kan la kop liang bracket chumi pakhat kan la liang ti zong khani ar chuanin splitting the middle term chung changa han riat fi lo bi ka mo chumi lo cho sakte a tiang chi te po comment te po thaya har sat na la kan zo gel don ya ka ting kan po ro se